Okay, tuntum video chuanin action camera unboxing kan nei dawna a hming hi DJI Osmo Action 4 DJI Osmo Action 4 ti ania unboxing video kan nei dawn ania hei hi Amazon price hi Amazon price hi 23k ania kan ensin dawn ni hei hi ni ta ni DJI Osmo Action 4 ania hi standard combo ni ta adventure combo kha shanina omboka charging case le 3 battery le khang neu neu chom kha hi ni ta a chuan ai line seal pack thlapa chuanin MRP hi 44990 ani dei mai MRP 44990 ni dei mai Action 4 ania country of origin hi China ni tlat mai hi ani ta ni chuanin a charging watt support hi unlock tai la hi charger hi 27 watt ti borvel 2.5 to 27 watt ti vel ania 20 watt 30 watt charger ti vel a charge si pui don lo ni hei ni deuh ta mai ta a bom chu skating pa te hei tiang vela te pawh hianin a hman thei ni dawn ni hei aspect chi hrang hrang kha ni ta ni hei okay a bom kan hong ta a bom kan hong ta a hei ni deuh ta mai ta a hei ni deuh ta mai ta ni chuanin hei accessory hei sticker le angal he ni ta a chuan hei accessories chu ni ta ni hei a chhunga awm zawng chu ni ta ni hei a quick start guide manual bu ti mai ang le kha ni ta a chuanin hei chhunga awm zawng chu ni ta ni hei ni ta a hei ni ta ni hei main camera action camera per chu ni ta DJI Action 4 hei ni ta a chuanin hei a mount hei magnetic mount magnet hip theina magnetic mount ania extreme battery pakhat chuan hei a case hei a case ania a kom ti mai ang chuan hei adhesive a ban ani hei helmet a te pawh tia belt hei a ban ania chuan hemi adhesive ania ban ania chuan a cover battery le magnetic mount te chuanin hei lens protector kha ni ta hei a kilna ti mai ang ang lo kilna le type charger mo charger kha ni ta ni charger a hianin soitak ang khanin 30 watt vel 20 watt 30 watt ti borvel kha 5 volt 2A output charger kha mil don tin ani
fast charge nei vet la tani thatak ani kha DJI Action 4 chu unboxing video chu ni